Thirtute in zavaiin kan Lalpa tho leh Isua Krista hmingin chibai vek u le. Tun tumah chuan tun kum 2024 thil thlengin a, kum 2025 a thlarau khawvelah pawh kawngkhar a hawn theih tur point chi hrang hrang panga kan sawiin kan let leh dawn a ni. Kum 2025 lo thleng tur hi kawng hrang hranga thlir chuanin thil huphurh awm tak ni te pawhin a lang a, chhiatna te leh thlarau khawvelah pawh thil ṭhilo tak tak a rawn thleng chho kan hmu zel a. Amaherawh chu hemi lo do dal tur hianin kohhran hote hi engtin nge kan inbuatsaih ang? Chutiang thu sawi fiah tur chuanin tunah han Bishop Alan Dio-a thusawi te kan let dawn a, ani hianin thlarau thilpek nasa tak te dawngin kum 2024 a thil lo thleng tur kha 2024 kum tirah khan a lo sawi tawh, chu chu an lo thleng dik vek a, chungte chu currency sum leh pai nasa taka hlutna inthlak danglam tur leh che tur te, indona hmun hrang hranga lo awm tur te, Technology nasa taka a rawn chhan dan tur te leh a awm ang tur zawng zawng te kha a sawi ang kha an lo thleng chho vek mai a ni. Tichuan tun tumah hian kum 2025 Pathianina a hnena thil thleng tur a lo hrilh lawk chu engte nge a ni tih a sawi ang a, chumi hmain kum 2024 a thil lo thleng tur Lalpan a lo hriattir te chu a sawi hmasa leh thuak thuak dawn a ni. Bishop Allen-a chuan heti hian a ti a. Thil thleng tam tak che vel te kan hmu thiamin kan hmu fiah theuh awm e. Chutih lai chuan tun hunah hian intercessor ho, mite tana tawngtaia tawngtai kawnga ral do thin ho hi an rawn lan a hun tawh a, an pawimawh chho telh telh dawn a ni. Tin, khawvelina indona te buaina a tawh hi tun ang reng renga hnaih hun hi kan la nei ngai lo, a ti a. Tunlaia thil thleng zawng zawng hi hmanlai khawvel siam tir ata atang khanin engkim hi ruat sa leh duan sa ang vekin a lo thleng a. Korin thawn khat bung 60 chang kua kan en chuanin. Tirhkoh Paula chuan heti hian a lo ti a, Kawngka zau tak leh sawt tak ka tan a inhawng si a, dotute tam tak an awm bawk a ti a. Kum 2024 kan en chuanin thil thleng tam tak zingah khanin election kha kan nei a. Kha election ah khanin Trump-a chuan a office a rawn luah leh ta a ni. Trump-a'n office a rawn luah chiah khanin Christian te tana thu lawmawm tak pakhat chu Christian te chuan chanchin tha hrilh theihna kawng zau zawk an nei a, tin social media ah te pawh nasa takin thu an sawi theihna phalna an nei tawh bawk a. He thil hi Lalpan ringtute tana hun tha min pek lehna a lo ni. Joseph Zi kan thianpa ina a sawi dan phei chuanin he hun hnuhnungah hian Lalpan khawngaihna kawngkhar a rawn hawng leh a, chu khawngaihna hun kawngkhar tlem te min hawn sakah chuan ringtute hian khawvel chhe tawh leh na tuar mek te hnenah hianin chanchin tha kan hrilh theihna hun a la pawt sei zawk a ni, tiin. Tichuan kum 2025 kan han daikai dawnah hianin ka thlarau hian hei hi fiah taka a hriata chu Jordan lui phul bulh bulh mai chu kan daikai ang a, chutah chuanin Setana leh thlarau sual tena an lo neih tawh min lo chhuhsak tawh ho zawng zawng te chu kan la let leh vek dawn a ni. Vawikhat chu ka tawngtaina ah hianin Lalte buah khan Eliza leh Zawlneite chungchang kha chiang tak mai hianin min rawn hriat tir a, ka hmuh fiah thiam ta ka chu. Eliza leh Zawlneite kha an awmna hmun kha a te deuh an ti a, chuvang chuan thingkung te kha an kit thlu a, khatah khanin awm hmun kha an siam a nih kha. Chutah chuan tun hunah hianin Hmulawktute, zawlneite, Pathian aw hre theite hi kan infuih thar a, kan intih chak a, Lalpa aw hre tur zawnga kan indinpui a, kan inzirtir a hun tawh tak zet a ni. Bible theology-ah te zirtirna kawng hrang hrangah hianin he zawlnei eschatology hi kan ngaih pawimawh loh leh kan mausamte zinga mi a ni ber a. Mahse he hrilh lawkna te, zawlnei tena an thil hmuh an lo hrilh lawkna te hi tun hunah hian a pawimawh em em si a. Pathianin hma sang atang tawh khanin vawinia kan awm dan tur ang te, kan hmaa kan thil tawn dan tur te min zirtirna pawimawh ber leh min hriattirna chu he zawlneihna kawngah leh Lalpa aw hriatna kawngah hian a ni si a. Tichuan, Elisa leh zawlneite pawh kha an hmun tur an han kih a, thingkung te an han kih khanin mi pakhat chuan a hrei kha tuiah khan a ti tla a nih kha. Chumi hnuah chuanin Elisa chuanin thingtuai a han sat a, chutah chuan a han paih lut a, thir chu a lo lang ta a ni. Chutah chuan, Chhar rawh a ti a, chutichuan an han ban a. An thir chu an chhar ta a nih kha. Hei hi tun huna kan dinhmun chu a ni. Kum 2024 November-ah khanin thil mak thleng kan hmu a. Chu chu America ramah khanin election-ah khanin Trump-a a rawn chak chiah ah khanin ringtute a hma a nek chep a an lo awmna chu chhiahin a lo awm a, chanchin tha an hrilh leh theihna kawngkhar chu a rawn inhawng ta a ni. Hetah chiah hian ringtuten enge kan tih tur chu ni? A hmaa kan ta lo ni thin, ruksaka kan awm tawh chu pek let kan ni a. Chutah chuan kan hrei bo tawh hnu chu kan la leh tur a ni dawn lawm ni? America ramah khanin pastor te zawhna survey an neihna ah khanin America ram pastor tam zawk chuanin LGBTQ movement kha an support in an pawm a ni. Survey pakhatina a tih lan dan phei chuanin Pastor 90% khanin LGBTQ laws kha an lo pawmpui a ni. Chu mai bakah Pastor 73% khanin Roe versus Wade-a hnehna an chan kha an lo do dal a ni. Roe versus Wade hi hrethiam lo kan awm takin kan sawi zau lawk ang a. Kum 1973 khanin US Supreme Court chuanin right to abortion kha an constitutional law ah a dah a ni, nau tih tlak phalna kha. Tichuan kum 2022 khanin chu dan chu lehthal lehin nau tih tlak phal lohna kha a rawn awm ta a, chu chu mi tam tak LGBTQ community ah phei chuanin an dodal nasa a. My body, my rights ka taksa a ni a, ka thu thu a lawm tihna kha a rawn lian em em a, chu nau tih tlak phal lohna chu Pastor 73% chuanin an lo duh lo a nih chu. Chu chu ram ropui kan tih America ram dinhmun a ni mek a ni. Thuhriltute, kohhran hruaituten chutiang zawnga an awna an rilru suk thlek a nih chuan an zirtir kohhran mipuite rilru tur pawh a hriat theih a. Ringtu intih kohhran mipuiten chutiang zawnga an kal chuan ram chu a tlu chhe mek tihna a ni. Kan ram dinhmun han en ta ila, eng angin nge kan hruaitute thlarau dinhmun eng ang nge a nih? Kan hruaitute thlarau dinhmun, an ram te, an thil hmuh dan te, Pathian aw an hriat leh hriat loh danah te kan ro a, kan da hle a nih chuan kohhran mipuite pawh kan ro hle ang a, ram chu kan ro hle dawn tihna a ni. Hruaitute kan pawimawh hle a ni. Tichuan, he hun tlemte Pathian ina a chanchin tha kan hrilh leh theihna tur kawng min pekah hianin kan lo tih bo tawh kan thil neih te chu kan lak let leh a hun tawh takzet a ni. He Open Doors, Pathian ina kawngkhar min hawn sakna hunah hian eng thil nge kan tih tak ang? Chumi ah tak chuanin Kohhran te hi kan lo muthlu rei tawh mah mah em? Pathian chuan ina he khawvela min siam hianin tam taka inthlah pung turin min ti a. Khawvel agenda han en ila, naupiang tih tlem tih te, depopulation mihring tih tlem tih te a ni. Khawvel hian a thil tih reng reng hi Pathian dodal zawng zel hianin agenda a nei tih hi kan hriat a pawimawh em em a ni. Bible chuanin hrilhfiahna tha tak mai min pe a, chu chu mi pakhatin ram hla tak a zin dawna a chhiahhlawh te nena talent hrang hrang a pek kha a ni a, chhiahhlawh te kha chuanin ta an talent dawn sa kha a let zel khan an ti pung a, mi pakhat erawh chuanin a talent dawn kha leiah a phum bo a, pu rawn let leh khan a ngai ngaiin a pe tih a awm a, khatah khanin lal kha a chungah a lungawi lo a ni. Chu chu tunlai kohhran te hi kan dinhmun a ni em? Pathianin ti tura min pek te, mawhphurhna min pek te ti loin kan tlan bosan emaw, ngawi rengin kan lo thutpuiin kan lo phum bo ve tawp a. Kut kuangkuah leh thu thluang diai hianin Pathian ram lo thleng tur te, hun hun hnunga Bible ina a thil sawi zawng lo thleng tur te kan lo nghak veng veng em? Chumi ang ringtu chu kan ni em? Tih hi kan inzawh a, kan inenfiah a hun tawh takzet a ni. Chumi tifiah tur chuanin Mathaia bung 25 kha i lo chhiar ila. Tin, talent khat dawngtu pawh chu a lo kal a, Ka pu, mi ti kher kher i ni tih ka hria che. I tuh lohnaah pawh i at thin a, i tihdarh lohnaah pawh i seng thin, a ti a. Hei hi a dik takzet mai a ni. Pathian Lal ramah hianin Lal Isua chanchin tha kan hrilh lohna hmunah pawh hianin rorelna hmachhawnna a lo awm dawn a. Chu chu khawvel buh seng hun hi ni. Chuvang chuan vawiinah hian amah nena buh kan seng a, hna kan thawh hun a ni. Chuvang chuan he kum 2024 kan hman zawh mekah leh 2025 la kan luh turah hianin hna kan thawh a, kan tuh lohna mi pawh kan seng a hun tawh a ni. Setanana a lalrama a lo neih tawh zawng zawng te kan va ṭhiah a hun tawh a ni. Hei hi Israel faten Jordan lui an kanna khan a sawi fiah chiang hle mai. Jordan lui chu a phul bulh bulh reng a, a kuang pawh kha a fawn liam thin a, a bul velah te khanin nasa takin a lian thin a ni. Chu tui phul bulh bulh leh so bulh bulh chu Pathian chuan Israel fate kha daikai turin a ti a, a daikai tir a ni. Tichuan buhseng hun lai chuanin Jordan lui chu an daikai a, Jericho kha an va thleng a ni. Jericho kulh ah khanin an buhseng tur te chu an seng zo vek a, buhzemah an dah lut tawh a, anmahni khan hna an thawh kha va ngai tawh lo. Chu chu tun hi buhseng hun chu ni. I office i thawhna ah te, i inah te, motor i chuanpuina ah te, i lenna ah te khanin Nangmah a thil pek i neih sa ang kha i pek chhawn tur an awm a, chung mite chuanin Lalram tan thahnem ngai takin hna an thawhpui thei a ni. Tichuan Bishop Allen-a chuan sawi zelin, Thlarau khawvelah hianin indona nasa tak a thleng a, chumi awmzia chu Saula in chuanin Davida in a va do mek a, a va bei a ni. Chu chu kan tun hun dinhmun a ni a. Thlarau mit var te, beng varna te i neih loh chuanin vawinia Pathianin thil a thlentir dan leh khawvel hun inthlak dan te, a chet dan te hi i hmu feiin i hre thei dawn lo a ni. Vawinia i mihring mita i hmuh leh i hriat mai politics khawvelah eng nge thleng, khawvelah eng thil nge thleng i tih zawng zawng te hi Thlarau khawvel zawkah, khami aia ril zawkah khanin thil thleng a awm a, chu chu he khawvelah hian mita i hmuh theihah hian a rawn lang chho mai zawk a. Chu chu eng nge kan tih chuan politics ah te pawh party khat theuh theuhah khanin a chhungril lamah hianin inthenhranna a awm tlat a. Chumi awmzia chu In lo chang hmasa tawh zawk khanin aw thar lo kal tur leh thu thar rawn thleng tura kha a lo do dal tlat a, chumi chu Saula chuanin Davida in kha a do tina, Saula chuan Davida a do tihna kha kan hriatfiah theihna tur zawkin. Debate an neihna pakhatah phei chuanin V Ramaswamy khanin Republican Party chair kha khami hmun la la ah khanin bang tur te khan a ti ni. Chutiang chiah chuanin kan ramah te pawh hianin a ruka innek tawnna pawnlanga lang chhuak miah rih si lo, a chhungril atanga innekna a nasa tawh em em a. Chumi ina a tihfiah zawka chu Saula term ral mekah Davida hun rawn lang tur si khami lai inkar indona leh innek ranna kha a lo thleng chho mek a ni. Hun hmasa lam emaw, lalna lo chang tawh thin te, thu lo hril tawh thin te, rawngbawlna lo la chang tawh thin te, lo la chelh tawh thin te an la dinna, an la lansarh mek lai hianin aw thar rawn ding chhuak an awm a, chungte chu zawi zawiin an rawn lian ve zel a, chumi ngaithei lo chuanin indona a laiah khanin a awm mek a ni. Hun thar Pathianina a hman thar tur te an rawn la chhuah hma si, Pathianina a lo hman tawh thin te lo la awm bawk si, an au danin ang lo si, khami inkarah tak khanin kan awm mek a ni. Tin khawvelah pawh han en ila, chanchin thar BBC, CNN ah ka ngaithla kan lo tih thin te kha, khami kha a dik lohna te, thu zawng zawng te kha Khup beh chin neia an puan thin te kan hriat tawh avangin heti lampang Joe Rogan ah ka ngaithla a, PBD ah ka ngaithla a, chumi media chumi news atang chuan ka ngaithla a tih te news channel thar a hma a langsar em em thin kha te reuh te a rawn lang chho mekin an rawn hliah khuhna ah kan awm chho mek a nih hi. Chuvang chuan buk lung kha a awmna lampang kha a insawn mek zel a, thil inthlak thleng chho tur hi a rawn awm mek a ni. Chutiang chiah chuan Kohhranah pawh hian a thleng mek a ni. Hei hi kan tih dan thin alawm, hei hi kan Kohhran kalphung chu lawm, hei hi hmaan atangin kan tih dan tawh, hmaana kan lo tih dan leh kan lo vawn dan chelh chang chang thin tute an awm laiin chuti zawng zawk chuan ti ila, heti zawng zawk hian ti ila rawn titu mi thar an rawn chhuah belh zel bawk a. Amah erawh chu chanchin tha erawh chu a thu a la ngai reng a, a thu min pek kha a la ngai reng a ni. Hetah chiah hianin kan hriatthiam tura pawimawh em em chu upa lam zawk te, kohhran lo chelhtu tawh zawk te kha chhangthar te hianin kan zah a, an zirtirna te kan vawn thiam a pawimawh em em a, a chhan chu an thil lo tawn tawh atangin finna tam tak neitute an ni a. Chutih rual chuan kum lama upa tawh zawk te chuan Pathianin a tun huna a rawn hman leh a rawn din thar tir ho te chet dan te kan hmuh thiam a. E ka hun a tawp ta, tunah chuan an hun a ni ve ta tia kan inhriat thiam tawnna leh kan inpawm a, kan inenrem tawnna hi a pawimawh em em a ni. Tin, tunlaiah chuanin video pakhat hmang hianin khawvel deng chhuak thei thil kan siam thei tawh a. Chumi hmang chuanin chanchin tha hrilhna kawngah awlsam takin hma a lak theih tawh em em a. Amaherawh chu technology hman hi hlauhawmna kawng hrang hrang te pawh a awm thei a, a chhan chu AI hi a chak tawh em em a. AI an han update hianin a then phei chuanin update hma nihna kha in delete loin hmun dangah a lo va in save daih a. In update tho si ang khanin a hma mi kha awm reng si khanin amah leh amah khan in thuak nei angin hna a thawk thei a ni. Chuvang chuan hemi kawngah hianin kan fimkhur erawh chu a ngai em em a ni. Chumi atan chuanin Pathian thutak zirtirtu che u leh Bible ina a thil hrilh che kha in hriatthiam a, in zir chhoh a pawimawh em em a ni. A chhan chu internet khawvela i thil hmuh zawng zawng hi ring ringawt suh. Nangmah a Pathianin a thu a rawn sawi te, a rawn biakna che leh Bible ina a thil zirtir che kha hria la chutah chuan innghat hmasa ber zawk ang che tiin Bishop hian a sawi a ni. Hmannia video ka enah chuanin Google Willow chip an tih hi an siam chhuak a, chumi chuan hmanlaia super computer kan tih ina 5 septillion years Kum tam tak chhung a nih chu, chumi ina a tih theih ang kha minute nga chhung lekin equation te chu a siam chhuakin a hre zung zung a ni, an ti a. Chutiang khawp chuanin technology hi a chhang chak hian a zuan hian a zuang a, chutah chiah chuan enge tha, enge him, enge tha lo tih te kan hriatfiah theihna tur chuanin finna nasa tak mai kan neih a pawimawh takzet dawn a ni. He chip hianin thil a ti thei lutuk a, a hnathawhna hi parallel universe ah chutiang chuan a awm a ni te an ti hial a ni. Hei hi fiamthu a ni lo, news ah te pawh chu chu an sawi mek a ni. Physicist te chuanin he thil hi hrilhfiah tur chuanin multi-universe level a kan fin a hriatna nasa tak kan neih pawimawh dawn a ni an lo ti a. Hemi hrilhfiah tur chuanin Albert Einstein kha kan hre vek awm e, a IQ pawh 160 chung lam kha a ni a. Chumi chuanin 170 vel lek IQ nei hnena thil han hrilhfiah a tum nen khan han tehkhin ila a harsat dan tur chu kan hre thei awm e. IQ 70 vel chuanin eng ang thil nge thleng khatiang kha a va hrefiah thiam dawn lo a, a ngaihna kha a hrefiah dawn lo hrim hrim a. A tan chuanin an thil sawi kha eng thil nge an ni tih pawh kha ngaihtuah thiam kha a harsa dawn lutuk a ni. Chutih lai chuan keini chuan thil eng emawni, technological entity, kan la siam chhuak zui a, chu pawh Einstein-a aia IQ sangkhat aia sang nei zawk a ni a. Chu chuan kan awm dan tur te, eng nge kan tih tur te, eng nge kan ngaihtuahna te min hriatsak tur ang a la ni zui. Chung thil te chu eng angin nge kan lo dawn chuan kan ngaihtuahna hia pawh hian a pha lo a ni. Chuvang chuan heng an thil siam chhuah te hianin language a hranin an nei a. Tichuanin anmahni leh anmahni kha program code khan an la inbe thei zui a. Heng an thil siam chhuah thenkhat te phei chu an shut down tawp a ni. A chhan chu anmahni leh anmahni kha code khan an inbe si a, an thil sawi kha an hrethiam tawh si lo a, chuvang chuanin an shut down tawp a ni. Chuvang chuan kan tun hun hi hun hlauhawm tak chu a ni phawt mai. A chhan chu Antichrist hi rawn lang ta sela heng thil hi a agenda tih hlawhtlin nan chuan a rawn hmang ngei ngei ang a. Tun hma ai khan tun hunah hianin discernment kan neih a pawimawh tawh hle a ni. Heng AI te hi thlarau thianghlimina thil pek te finna te min pek ang tur a replica amah ang tura an siam kha a ni a. Mahse heng ai chuan thlarau thianghlimina finna te thil tih theihna min pek te hi a ropuiin an sang zawk daih a ni tih hi kan hriat reng tur chu a ni. Thlarau Thianghlim chuanin he khawvel thil te leh thlarau van theng reng kan tih zawng zawng, thil zawng zawng kan hriat fiah thei loh te min hriat tir a duh a, min hriat tir thei bawk a. Chumi hre fiah thiam thei tur leh dawngsawng thei tur chuan keimahni hi kan lo inbuatsaih a pawimawh ve thung a ni. Tin, kan kalna apianga kan tawng hman dan ang zel hi a taka rawn thleng a ni a. Tun kum 2024 ah hianin eng tawng nge kan hmang nasat ber tih, eng thumal nge kan hmang nasat ber tih ka han zawn chuan Cambridge Dictionary chuan manifest a ti a ni. Keini ringtute chuanin Lalpan rem a tih chuan chu mi kha mi chu ka ti ang kan tih lai hianin ring lo ho chuanin manifest, ka manifest a ka rawn thleng tir, a rawn thleng a ni, ka hna hi ka dul tawh a ka manifest an ti. Keini chuan kan tawngtai Pathian hnenah kan dil ang kan tih lai an ni chuan an manifest thin a. Chu manifest tih thumal chu hman nasat ber a ni kum 2024 hian. Chuvang chuan kum 2025 ah hianin demonic manifestation te, inequity, chu chu intluk tlang lohna leh thil avan fair lo kan tihna ang hi a ni a. Tin, sin manifest, sual nasa taka a rawn lansarhna leh a rawn pawngpawrhna kan dai luh ka ring a. Chumi ah chuanin he thil a thlen lohna tur leh dodal tur hian kohhran te hian mawhphurhna kan nei a, enge kan tih ang? Chumi atan chuan Pathian Thlarau Thianghlim lalna hmun, environment, atmosphere, kan siam a ngai a. Chu Thlarau Thianghlim chuan finna te, chakna te, chhungril lamah te pawh chakna te, hriat theihna te nasa takin min thuam thei dawn a. Chumi hmang chuan heng sual thil tih theihna te hi kan do hneh thei chauh zawk dawn a ni. Kan Bible chuan heti hian a ti, Nangmahnia awma chu khawvela awma ai chuan a ropui zawk, tiin min hrilh a. Chu thu chu kan rinna lungphum atan i hmang tlat ang u. Chumi hmang chuan sualina min do a tumna chu thil tha zawk a lo thlenna tur atan kan lehthal thei a ni. Tichuanin, zawlnei hmasa tena an thil lo hrilh lawk hi ngaihthlaka chhuia zir ka ching em em a, a chan chu Tirhkoh Paula pawh khan Timothea hnenah khanin an hrilh lawkna thute ang khan zilhna thu chu a kawl tir a, chu chuan indona tha a do theihna tur a nih thu kha hrilh a nih kha. Tichuan kei pawh hianin kan hmaa zawlnei lo kal tawh tena an lo hrilh lawkna thu kha ka ngaihla nasa thin em em a, chung zingah chuan Kenneth Hagin-a thusawi hi ka ngaihthlak tam te zinga mi pakhat a ni a. Heti hian a inziak a. Hun bi thar tui phone angin a rawn tleh ang a, chutah chuan an thinlunga rilṭam te zawng zawng chu ka tlawh vek ang, Lalpan a ti. Thlarau Thianghlim hnathawh te kan lo hmu tawh thin a, mahse he hun thara tui phone a rawn lanah hi chuanin mi zawng zawng te chu nasa taka khuhin an awm dawn a, Pathian ropuina in a chhun eng dawn a ni. Tiin Lalpan a sawi a ni, a inti a. Chu chu tunna kan awmna hun hi ni. Thlarau Thianghlim chu tui phone anga a rawn tlehna turah hianin America ram pawh hian an inhriat loh lai hianin Pathian Thlarau ina a khawihna an chang ve dawn a ni. America hawina ram apiang ang hi khawvel ina a thlir leh a hawi dan a ni a. Chutiang chiah chuanin Thlarau Thianghlim tui lianina a phone ina a va nekna tur ram hi khawvel pumpuiah hian a awm a ni. Chu tui phone ah chuan kan incheh a kan kal chuan he Pathian ina kawngkhar a hawnna ah kan luh chuan Pathian ropuina hi kan chang thei dawn a ni. Tichuan, Ezekiela bung 12 hi chhiar sak cheu ka duh a, Ezekiela bung 12, chang 23. Chuvangin Lalpa Pathian chuan heti hian a ti a ni, He thufing tawi hi ka ti bang a, Israel ramah thufing tawiah an hmang tawh ngai lo vang. Ni chu a hnai tawh a, inlarna tin thlen dik ni tur chu tiin an hnenah sawi zawk rawh. Tichuan, he kum 2025 ah hianin hrilh lawkna tam tak chu thlen dik tirin a awm dawn a ni. I nunah pawh a niang. Pathianin a ti tura a tih te, midang te kal tlanga i hnena a rawn puan tir te pawh a niang. Mahse chung zawng zawng chu i awm mai mai avang khan a rawn thleng nghal tawp dawn lo a, i dai luh a ngai a ni. Chu ramah chuan i awm a ngai a ni. A tawp nana ka han sawi duh chu lehkhabu chhiar hi ka ngaina em em mai a, lehkhabu hlui tawh tak tak hi ka chhiar thin a. Chumi ka chhiar pakhatah chuan The Wana Crusade an tih hi a ni a, chu chu kum 1919 chho bawr vela thil thleng kha a ni a. Chutah chuanin Pathian thu hrilmi rual te chu an kal khawm a, indopui pakhatna in khawvel a nghawng dan te, technology a hma kan sawn dan te leh thil hrang hrang an sawi ho a. Chutah chuan motor a rawn awm tan dan te leh 1919 thil thleng pawimawh zawng zawng te kha an sawi a, vawinia thil kan sawi ang hian a ni a, a ngaihnawm em em mai a ni. Chung zinga mi pakhatina a thusawi ngaihnawm deuh mai chu Reverend William King a ni a. Chung a thusawi zingah chuanin America rama revival, harhna, a pawimawh zia leh an mamawh zia a sawi a. Chutah chuan America-i Kristian kan nih ringawt a tawk lo. Chu ai chuan America ram mipuite rilruah hian Krista a lal tur a ni, a ti. Chu chu kan ram Mizoramah hianin ka han en hianin kan van mamawh tak em? A hmingin Kristian kan ni a, Kristian i ni em inti la aw kan ti vek ang mahse Krista hi keimahniah hian a lal lo thinin ka hria. Chumi ah chuanin kan rilru kan ngaihtuahna te hi Krista lalna kan siam a pawimawh hle a ni. Rev. William King-a'n America ramin an mamawh a sawi ang hian kan ram pawh hian hei hi a mamawh a ni. Chu chu Kohhran tena America ram Krista hnena hruai an lo tum dan a ni a. Chu chu keini Mizoram te pawh hian kan tih ve thei a ni. Kan ngaihtuahna te Krista thuawina bawiah hian kan dah lut leh thei ang em? Chu chu kan hnam kan hmangaihna a ni. Hnamah kan chianna a ni. A hminga Kristian ni ringawt inkhawm ve thin, Kohhran activities hrang hranga tel ve thin ni lo hianin kan nitin nun hi Krista nen a inzawm em? Krista lalna a ni em? Chu chu a pawimawh a, harhna a rawn thlen theihna tur atana kan mamawh chu a ni bawk a ni. Kan ram hianin nationalism harhna aimah hianin Krista a harhna, thlarau lam harhna, revival, hi kan mamawh ni hian ka hria. Chu harhna chuanin kan hnam hmangaihna, kan ram hmangaihna a rawn keng tel ang a, chumi atan chuanin kan ding nghet bawk dawn a ni. Nationalism-a kan harh chuanin mi leh mi kan inhmangaih leh thei chuang lo, thenawmte, kan vengte kan hmangaih leh thei lo. Mahse, Krista lalna, thlarau lam harhna, revival-ah chuanin ram hmangaihna, nationalism, a rawn piang nghal a, ram kan hmangaih a, kan chheh vel ami te kan veng te kan thenawm te kan inhmangaih a, chu tak chu ni kan ram hian a mamawh chu. Tichuan, kan ram pawh hi midang te tan intercessor te kha, midang tana tawngtai leh tawngtai a ral do thin te kha kan lo din chhuah a hun tawh tak zet a, kan ram tan Mizoram tan hian i tawngtai ang u. Tin, rorelna a fawng chelhtute tan i tawngtai ang u. Remhriatna te, harsatna a lo thlen huna finna te an neih theihna tur te leh hmachhawn dan an hriat theihna tur ten an tan i dil sak ang u. Tichuan, kan hnamah kan lo chiang ang a, chu kan thil tih chuanin he khawvel pum hi a en chhuak thei dawn a ni. Thlirtuten kan ramin enge a mamawh tih te comment ah te hian lo sawi ve ta che u. Lalpan kan zata mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.